Aw hostel luh hma in hmu leh lawk ang aw ahh vawiin hian hostel kan lut dawn a vawiin hi ahh January ni sawm a ni a hmasain subscriber te ho tlai tawh viau mahse kum thar Christmas leh kum thar chibai ka buk duh chauh a ih vlog hmasa te leh ahh video thenkhatah ka rawn wish loh chauh a ka inthiam lo hle a. Hei vawiinah hostel kan va lut leh dawn a march ni sawmhnih hnu lamah kan rawn chhuak dawn nih hmel a subject combination a zir hian viewer zawng zawng te in zavaiin lo in enkawl tha ula dam taka kan inhmuh leh theuh theih nan in hrisel tha te in lo vengfur in lo veng fimkhur hram hram dawn nia tin viewer te ah board exam hmachhawn tur te kan awm a mahni zirlai theuhah. Taima takin ah leh pass tha taka pass tum ngeiin ih theih tawp kan chhuah theuh dawn nia tin ih eng nge ah hei stress chang te pawh awm ve thin a mahse tih angah chuan hei board exam tur kan nih rau rau chuan khatiang zawng zawng inhuam khan kan tiang a tichuan ih dam takin kan zavaiin. Inhmuh leh theuh te kan tum ang a tichuanin an in hmasawnah kan theih tawp chhuah theuh kan tum dawn nia tichuan a last nan ih englo nikumah khan ka rawn ti zuai tawh a chang duh ka chang ahh Pathian thu pakhat. Ih rawn sawi zuai ka duh a sawi zuai tih ah chak tawi te ih engah mah mang suh engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hrilh tir zelin tuna te chu Pathian hnenah hriat hi lawm zawk rawh se tih kha a ni a ih engkimah Pathian kan rawn a kan duhna te leh harsatna kan tawh chang pawn engkimah kan rawn zel ang a tichuanin kan hma hun. Tha deuha hman kan tum zel dawn nia. Zavaiin March ni 23 hnu lamah ahh inhmuh leh theuh kan tum dawn nia. Inzavaiin bye bye vek ule.